ka thon thu chiar te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa thon thu ngei ram tak tak ron ti chua zel ka tu mang kum tuang in o aziak tu zo chhum pui pa a chun zomna rina chuan kartin deuh thaw Linda chu lekha a thon thina ma se a chana a hmungai ta reng reng lo maya maka ti in a chang chuan a Linda khan min theihnil to aniang ani ang milian fanu mel thasi ke ni ang han chaw phak po ani lo reng ani te an ti thin ni tin mai hian a ril ruwa Linda chu alang mai sia amumanga te po alo mu thina swimming pool a an chen dun lai te le Linda swimming suit nen an ding zai mai nar zia te kha amit tha acham reng maya le kha la a mu thei bok si lo Linda min theihnil ta emni ti in Jim Reeves a hla am I that easy to forget ti hla te kha an sa thin alunga leng thei hle thin ani voi kha chu MCS na deal turin written test avanei ve a anwa interview an nei ve le a wa nei thak takin MCS na chu a mu ve ta hlo maya thingtlanga airwin an da a kum khat chet azom hnuin aizola ADC in an da le a rina hi Kolkata a zirchhuak ani mai baka a omna Linda te chung kwa kha English mang ania Hindi chu an hmang ve zeu zeu chau kha ania chuwang chuan English hi athiamin an hotu te mit atlung hle maya na athok tha box sia an du saka aizola an da ta ani thingtlang AO a atran chung hian ramte hne na tangin lekha a mu thina purin kangai thei hle thin jesin aizola emtika ngei lo kalang mi te iron threwe ngaiam tiang reng hi atam thei thin hle ni tin rina ve chuan Linda kha lekha ala thon klur renga ma se lian sanga khan dak pu kha atlon hnein poisa a pereng bok den Linda lekha chu alo thleng jing hle na in lian sanga kuta a hlan mi a zel maya kum khat lai Linda lekha a hmu lo ta ka chuan rina po a beidong ve tan ta a Linda hian min theihnil ta aniang ti in a ril ru po asiam ve tan ta a in anin luangai kha chu thingtlanga eo na a tho lai po in a luaman a perenga aizola a ronin son le po in a lua zom le maya ADC a han om chung chuan gypsy thar thatak maya donga motor te a khal thiam ve bok awangin driver po ngai lovin amain a khal ngal mai ani lelram hnuni ramte la chuan lenga asom renga choya asom thul rina len khat deuh chuan adam lo ta em ni tin azuk kan reng boka rina po hian a ngai ve tan ta viau maya adu ber Kolkata nula hmel thala a chanchin a hreto ngai lovin lekha la aron thon ngai bok si lova ramte la aizol nula a chuan hmel tha le pian nala soi ani ve renga hawar nal sar mai mitmeng chiang ke kop a khabe in wa po nal tak mai ania mihim thei tak mai ani boka rina hne na la in nei arot fo thin bok nen ti rol chuan rina ril ruwa chuan Linda kha a thi thei si lo rina rinom takin om dun photang o ati thin lai te kha nimin ang leka a soi ang mai in a ril ruwa a thar reng mai sia Linda min theihnil to po ani thei ti chuan ka theihnil lo che ni te a han ti le ringot thina voi kha chu Linda in apa Delhi kaltur Kolkata airport ta thla a pulal finga Delhi zin tur le apa chu anin be zau zau thina Linda chuan kapu khoi atanga local nge ni ti in alo zot chuta pulal finga chuan Mizoram atanga local ka ni ti in alo chang ve lawma Linda chuan rina ishelo mo a han ti tol maya pulal finga chuan turina nge niang o rina hi an tam maya pakhat ka hriat chu Kolkata hian lekha zir thina BA po zo to a manlok po khan Kolkata atanga lo honin ka hotel a ron thleng chawa tlangwal lian le fel takani a han tia Linda chuan a be ka tang chuan thalak a han phora rina nena an thalak alo nia hi rina chu ani a han tia pulal finga chuan a he pa hi lom rina ka hriat chu ka hotel a po alo thlen hnu in alo leng le zau zau thina sin a han tia Linda chuan enge I hotel hming ti in a han zota pulal finga chuan a hotel hming te a hril baka a address card a pek ngal boka aizola te local chuan ka hotel ai lo thleng ngei don nia a tiluama Linda poin a address a pe ve boka a hming chu Linda ani ti te po hrila
rina a hmu le hun chu ron biak tur le ron zin turin a cha pul fingerpoint he nula hi chu a hmel tela a tha em mai a pian la nal em mai box sia a tiril ru ve no nak mai zan kha chu rin a chu ma devin amua mu chungin le kha te chiara chuti lai chuan kawngkhar hi an rot ki ka ramte hian urin kalo leng dong a ron tia rina chuan kawng avo hon saka a rizei chungah chuan in thol le maya ramte i du le i khuma khan ramte i du le khuma khan thu mai ro avot sia ke in haboi pe lo a poi tiam a han tia ramte chuan poi ti lo ve urin soi tlang lo mai la in nei tong zani tang hian in nei mai ang chuti lo chu midang te min nei sanang min nei chuan ka ti hlim ngotang che ka pian po a chelo a sin mi po in i pian na dal hle mai min ti thina officer no pui tan po ka yai om bik lovang english po ka ti thei ve fu thowa kolkata i kal hu khan darjeeling a kum hi zet le khazirin kom ve a english a po ma ka son pha veu ni urin min nei mai ro en ro ka pian po hi chelo sin ti le in phel a rual ta meya korte le bra chaw nen an ding chu a pian na nalin a hnute be borvel po alo nal le lo hle mai taka a hmela chu a tha khian mai boka ramte chuan urin enge ka pian chu angi ti a tha viau em ti in a han zota rina chuan ramte i pian chu alo nal hle tak mai a to ke in hale to ro le atia ramte chuan avot deuh mai don alom khoimo rilo te kaloin tholum ve te ang ti le rina bula ron but chu a rual ta a taksa te chu an nal hen maya ramte chuan urin ti hian inu puya min nei ngal la ani mai lom itan po ka tangkai viawang jing thingpui te e rong bol te tlailam rong bol baka i korte ka sofain ken kol sak thei don che alom aram chang viawang a han tia rina chuan ramte chu han ena ani la in alo ni var mai sia rina chuan ani ramte ka neng che palai te ka ron tiranga tuna chuan in nei mai thei kan ni lo in nei mai thei ani lova in ru kan ni mai dona a thalove i korte hala han hole toro a ma the ang berin palai ka ron tirange inu le patin an phal chuan kani nei don nia a ti ve ta a ramte lom chu anui var ani urin ramrot ang chu ni ro se ma se mong chang lo la ani ka han hawng ange atia a in hale ta ani urin mang tha o atia rina po chuan ole ramte mang tha le atia kongka po chu akal le ta a rina chuan ramte nu le pa te hena chuan palai chu atir ta a ramte nei chu a han dil ta a ramte nu le pa te chuan rina chu an mak pa tan na an o zong tak alo nia palai po an lo lom ho hle a an kalvoi hni na chuan an in nei ni tur po an lon ruat fel ta a november ni som panga chu an in nei ni tan an ruat fel ta a hetian nu pui te lo nei don ta ka chuan rina chuan linda po hriat tir veila thang ti in lekha a ziak ta a ngai em linda i lekha ka hmungai ta si lova ril ru i thlak to a ka ngaia ani boka ke ang mi re thei tan chuan in sangin in lian lutuka ke ang han er phak po ini lova kanin kar hi azau lutuka tuna chuan izol pui tok mi hausa le fel tak koplai i nei po ka ringa kalom pui che ke po hei tun thla ti som panga november hian nupui ka nei ve dona in ron hriat pui vela tin ka ron hriat tir ve che ani ke po nang anga ka nupui atana ka du le ka hmangai ka ril ru zong lo lo khat tu ka chan phak tak si lova chuan tu na mi hi nei ka lo tum ta ani linda ka thei ngai lo che a thin lai i cham reng fuwang love rina aizol tin a thon ta a linda in hele kha han chiar zo hi a khuma a let tup maya reife biak theilova ma se ron har le a orina avamak tak em lim takin kan in nein kan om dun don emo ka lo ti sin rina ka ngai em che sin nang tel lo chuan he khovel po hi arua khwai don to ni hi atia atap zoi maya linda kolkata nula mel tha chu tunge alung le na hnem theang a hmangai le du berin nu pui alo nei san don ta sia hele kha hmu tang hian linda nun chu anguin alo zoi ta hle maya khoya kholaya po aleng chuak tangai lova ina atom chot maya rina thalak a en lo le bible a chiara atong trai thina rina le ramte po ani nei ta a
pa dom tak nein no pahlim tak an ni ta a ramte lain a pasal rina chu duatin alom zawng soile ti a thiama heti taka atana in pezo chu rina po hin adi telin ramte chu a hmangai tel tela ni kha chu pulal finga phone chu lo ri ral rala pulal finga chuan phone chu lakangin hello a han tia nula omoi tak mai hian sap tong nal zai main Linda Calcutta mi kania Mr. Lalfinga ini em aron tia Lalfinga chuan o ni e Linda nang ini mo idam em a han tia Linda chuan Mr. Lalfing mana Calcutta kanin hmu kha ila hrengrengem naktu ni kwa January hian aizol lo zin katuma Mizoram House a elo hne na tringin permit lakte alo ngaya I hotel ahimsa a ngat karon thleng don ani zan khat chia chama lo zin katuma Tuirial airport a min lo muak theingem Mizoram kalo lakal ngai ve si lova aron tia pulal finga chuan e Linda kalo muak ang che atia anin biak zo hnu chuan phone chu ada ta a January ni kwa chhundar som pakhata chuan vaidot chu Tuirial airfield a aron tum ta a Mizo sumdong ho le khwaljin hote an ron chuak thlia thlia a hnung lama chuan nula sang zai zoi confen tight fitting khup chin chia emo ti mai tur feng phehok tui sang nal zai mai bun hi alo chuk ve ta a airfield chu a han thlir kwal hmasa te te a han ding wang wanga alo chuka alo phei ve ta a nula dang nal tak tak lo chuang ve te le an chung te lo muak tu ho zinga po alang sarin nimit achung a fu thup maya atluka nal hi khovela an om thei angem ti chu alo hmutu tam tak ngai dan ani pulal finga aron hmu chuan aron nuya e Mr. Lalfing min lo muak ka kalome aron tia e pulal finga mel hriat ni hi lo ti tok an online pulal finga chuan e Miss Linda idam mo Mizoram chu moi ti em alo ti ve a Linda chuan o a moi chang ni lovin a leilung po hi ka hmangai ni awang chu ka hmangai per chen na ani wangin a han ti le a pulal finga karlam chu an panta suitcase te reuh te Linda in aron khai chu pulal finga chuan a khai saka kar hnung sita an da a Linda chu a hma a thu ve ta a ti chuan zol khopui lam an panta wang wang maya kalkonga chuan Linda chuan Mr. Lalfing rina chen na hi I hria em a han tia Lalfinga chuan hria e kulikon in to ber lama oma apu in a in hun tura pe ve a rangva in thavak lo ani nakina concrete te poin ala sa ve ang chu ADC lai ani to a an tan chuan lon te lain ati ve thei mayang a han tia Linda chuan khongein I hotel kan lo ma in rina te in chu min hmu pui ta che kalom khopang a han tia pulal finga chuan ni e Linda ma se rina chu om lovang office a akal ka ring a han tia Linda chuan rina hmu po ka tum lem lo a in om na che kha ka hria du ani a han tia ti chuan aizol an ron lu chuan kulikon lama an tlan phei le ta a rina te in kota chuan an han dinga pulal finga chuan Linda hi rina te in chu ani hi ti in a ko hmu a Linda chuan rina te in chu a en wang wanga rangva in a chung po tui ek sen ram to mai hi ania in hlui to takani heta hian ka hmangai ber mai rina chu a chenga he in ringot po hian kalung avati leng vele rina kumtluang atan ka chan phak ilo ni ta si lo ka han biak che po a thiangin a thato si lo o ko va han ngai thin che em hlim takai nu pui fanau te nen inom ka do pui che ati sap sapa amit pui alo parol ta hiala a romolin amit chu a hru a Mr. Lalfing hotel lam chu I pan tong hiang a han tia Linda chu pulal finga chuan a han ena ngui ngiai in a hria a leina tu fu maya heti khopa mi ho safanu ti hriat ngoi te poi hi an lo lungleng ve thei tho zong alo ni hi atirul runo nowa hotel ahimsa an lo thlen chuan room nuam le thabera Linda chu a han da a Linda chuan Mr. Lalfing I hotel chu an nuam hle mai khan in bualanga lo leng leng che o I hmanangem tin han zota pulal finga chuan e hmane kan du po oma kan lo leng ange atia Linda chu anui saka ne inu nen lo leng ula kalom khopang melthret ka nei lo baka inram hi ko voi khat lo kalna ani sia a han tia pulal finga chuan a chhuah san ta a tlailam chuan pulal finga te no pa chu Linda room a chuan an lo leng ta a
Linda chuan lekha lo ziak malmala lo let lo lu ro kha kha em ni nu chu alo tia pulal finga chuan ni kan nu ni hi tin hei hi Linda ni hi tin an nu chu a hrilh ngal boka Linda chuan lo ngoi lok ro o ka lekha hi kan ziak zo lok ange a han tia ni an lo ti ve a lekha an zia zo chuan Linda chuan an chiar nun le a chuta a check bu a han phora engemaw hi a han thai deuh zau zo a pot thlata envelope sei zen zon nalh taka chuan lekha thona zian nen chuan a khum ta a kawmah chuan lalrina tih a han ziaka a char leh thlapa a rawn hawi chhuapa chuan Mr. Relfing Mizoram boruak chu a nuam hle mai in hotel la a nuam em mai a hotel bakah hian eng ang business te nge i tih tel aizawl ah hian palar takin i tih tui rel airfield a ka hmuh che khan ka hre ngal mai a min an en che an han en che a an han zah dan atang che khan ka hre ngal mai ni thil hi ka chik ve fu sin a han tia an nui saka pulal finga chuan Linda ke ni chu kan vei kwal vel mai mole ma se eng business vak ma kan ti lo a han tia an nui hwa eng engemaw sawn an ti kwala an hlim tlang hle a Linda chuan thil dang deuh sawi taila lalrina chung chang kha kan ina awm thina BA pawh kan pass ruala indeih te pawh kan rot thina mahse kapa in a phal lo a ring tlat mai sia milian mi hausa chhungkua kan nia kapa hrelo chu Kolkata hi chuan an wang viau Raja Babu ania contract le supply lian zong zong hi chu kapa le ka u riki hian an khoi veka building kan nga a dawr pawh tih tham fe kan nein kan manager te le dawr nghak tu te kawtah kan dah tawp mai a kapa chu Tata company hi an hria anga motor te le a hmanrua siam chhuak tu hi ania ka pu le hi Tata tia hriat lar chu ania he company ah pawh hian kapa chu shareholder lian ber ani hialang cheng veibel che fe dain shareholder ania Kolkata in lo zin chuan chang chuan kan ina te in lo thleng ve thin dawn ania planetarium piah lawka building lian ber saw kan chen na ania tin hotel Taj Bengal 5-star hotel Alipur Zoo opposite ami pawh khu kan ta ania in lo thlen duh chuan min ron hrilh ula uncle ka lo hrilanga thlenman le eiman in chawi pawh a ngai lovang tin rina nen kan chung chang ka sawi kha han sawi leh taila chutiang chu kan din hmun ani wangin rina chuan kapan kan in nei a phal thei a ring lo tlata chu wang chuan a kal hnuah chauh kapa pawh lo be mai turin min tia kan in duh ton em a kapa pawh rina hawn ni lala Kolkata ron chhuah san ni in ka pe ngala kan in nei pawh a phala rina pawh ka ron hrila mahse hnuah a lekha chu ka hmu renga ka lekha hmu ngai lo thu hlir a rawn ziak thina mak ka ti khawp mai kartin deuh thaw lekha ka thon thin sia a lekha hnung berah chuan a nupui neih tur thu a rawn sawi a ka lunga leng em thina voikhat tal chu rina hi ka hmu le ang tih in ka rawn kal ani ka hmu ang ti awm zia chu amah han biak pawh ni lovin a hmel han hmuh ka duh a anin min hmuh ve lo se ka duh mah zawk ani heti khawpa ka duh leh ka hmangai em in nupui min lo neih san takah chuan lungleng tak chunga a hmel voikhat tal hmuh chu ka tih theih tawk leh ka chan tawk ani mai a he lekha hi naktuk dar sawn velah chiah min lo pek sak theih chuan ka lawm hle ang tin Mr. Relfing last request ka nei a chu naktuk zingah i kar min lo hman hawh tir rawh aizawl khawpui ka fang duh ni zingah te i tho harem i tho har thrinem i kar chahbi pawh zanah min lo kawl tir hmal mai la a tia pulal finga chuan Linda te reng mai nakina hotel kawtah khuan kar chu ka rawn dah tir anga chahbi pawh an rawn pe nghal dawn che ania tin rina lekha hi dar sawn vel chiah maw pek i duh kha rina chu a office ah ka va phone anga hetah lekha lam tur i nei a local va trawh ka va ti mai anga a han tia Linda chuan a va lawm dawn ve a tia an lui sai a tichuan pulal finga te nupa pawh chuan an chhuah san ve ta a hemizan hian Linda chu a khumah chuan a let tap tapa tur hma thil te a ngei tuah rina nena an ṭuanna mual zawng zawng te a han dawn kir leh a tingkasa an lam dun tuma a pheikhawk chiat sak lai te swimming pool a an chen dun lai te leh rina taksa len that zia leh a pian nalh zia te tin rina bal chunga mua an ti sap lai te leh rina asam te duat taka a chul sak hliau thin lai te a han ngei tuah a lunga leng em mai a tunah pawh hian a awmna hotel atanga
minute som tlan po tling mang lova a oma a hnai hle nain a hlamange in mu a han kom le thei ani to si lo hlim takin a om nge hlim takin om nge la pathian mal som na dongin omang che a han tia chuta a khumbula linda chu a thing thia rei fe uluk takin a tong traya amuta pulal finga ten kar chabi anon pek po a khumbul dokana ada amu hilta atuk jing I chua ma ko ende te tin linda chu thova a hanin tifaya alu te khuya makeup tlem amanga pona chuan a chuak ta karvar nal tak lo ding chu hongin a han ti ruma ti chuan mom changin kulikon lam chu apanta in top lama rangva in chung tui action uk kher khor bul loka chuan akar chu atiding ta a rina te in chu athlir wanga hetila henrina chu lo chuaka an kota chuan a han inzimara linda chuan rina a han hmu chuan a phuzoka linda chuan khale chen ka hmu lovin alo om to a ma se a hmela alangai reng mai sia tia vapana rina tia vakwa hnop mai adua ma se mi pa ani to sia linda chuan rilruin o rina ka hmangai ilapa ngai reng mai sia ma se ka biak phak ini ta silo ka van ngai thin tak che em rina nang chuan kum khat po ming hak thei lovin midang min lo nei san ta a ma se ki chuan ka soi thin kha hmangai na dik chu kum tluanga ta na ni ole dam takin atli sapa ami tuia luang zoi zoi maya akar chu tinunga akwal papa tlem an bek le hnu chuan a hotel thlenna lam pan chuan atlanta zar zara rina chuan chu kar khaltu chu a han thlira kar khaltu chu a hmu man thuaka linda kha va han ang tak em atiril ruwa a thin te chu phu dot dota rina chuan office dar soma thleng pheya a hna te chu a thok mol mola dar som le mi som hni a lo rik chuan a bula phone chu a ron ri ral rala rina chuan phone chu han la rina I em nelfinga kania a ron tia rina chuan o ni e pufing enge ni ta ti in a han zota pulal finga chuan rot phone che ka tum thina alo in engage zel sia karon phone tlang vat theilo cha englo ania hei lekha poimo do mei ka hotela ita tur oma dar som vela I hmu tura ti ani le ngala a poimo hle niang I local ngal mai manangem a ron tia rina chuan avahan poimo om ve ka local ngalange atia phone chu ada gypsy dana lama chuan atlan thla a hotel a him sa lam pan chuan a in khal chuak ta ngala pulal finga po alo oma rin a hmu vele chuan le khaip chu lo pe a rina na han en chuan a phuzok maya linda horop hi chu khoi hmula po a hai lovang a han honga le kha chuan ti hian alo in ziaka hi rina happy birthday hey birthday lom puinan check noi sari ka pe ve che a pilo pom don nia tin ka le kha pilo hmungai lo kha mak ka ti hle a kar tin tun thlengin kala thon thin si cha dak pu te lo zot fia te muring chungin ka hmulo iti ka ring si lova kan kara hmelma an omani ma na engpo ni se chulam chu ka soi tum po ani lova in po karon hua in remote point kalung atilenga mitui a hnai thei maya rina ka ngai thin em che asin ma se tuna chuan biak phak ini ta si lova naktuk zinga inin bula local katuma imel voi khatal ka hmu le thei takin ka tia pulil finga hi ka chunga a tha hle a room nom tak min pe a an nu po a fel hle in ka hria akar ho ka dira inin bul chu ka kalhma in ka ron en leang tin christiana ka in pe to a ka pa te po in an phala saturday apianga in khom thin park street a an oma meizia le rui thei thil an tilova nang po khan meizia le rui thei thil itilova in pol te an ni ka ringa bible po ka chher chuak zin to khop asin ole atop na tan I birthday january ni som ani ti min shil kha kala hrenga ni rina ka hmangai kum tluanga tan mang tha o love from linda january ni kwati hi alo inziaka chek chu rina chuan a han en le a pufing linda heta ni zana alo thlenga ni mo tin a han zota pufinga chuan o lo thlenge in pahnia chanchin te asoya a hmangai zia chepo asoya
voindar som pakata chuak tur vaiduta kal turin aliam pheita ani vatha katuma ma se ngai love taxi ka hmang mai ang ati tlata akalta ni kha amel thaina khongai thlak ka ti khop mai alo ti ve rina chu a tho thut maya kovala nang malang a tin tuirial airfield lam panchuan avung theng berin a in khalh pheita linda hmel vai khatal han hmule chu achak hle a lom thu han soi du bok nen a birthday present dan po don po an chung ko din chhuat pui na tham ani sia tuirial airfield gate avathleng a han thlen chuan vaidu chu alo thlok chhuak chia tuirial mong lama kualin alo let le a mualung thu lam zon vel om atang chuan kolkata lampan chuan a thlok ta vong vong maya linda hmel chu rina chuan a man talo ani rina hong phei chuan dak in pui a tlo ngala alo thok tin hena chuan tunge dak pu mission vele kulikon vela le khasem tu hi ti in avazota pulian ani kha so ama po omolom ti in an lo changa rina chuan pulian local te nikum chungin ka le kha lalrina ti alo thlenga yem mission veng thlang ti address ani kha ti in han zota pulian chuan thlenge a le kha I musin berang tiro kolkata tangin kar tin deuh thaw lo thlenga le khai dong tam ber hialang chu alo ti mol mola khati zong khatu tuma tan chuan lo ni le phot ro se